Hinter kai fek kes ole tun truma kan kes pui tur hi hinter kai fek kes ti ania arha chiang le zual du te in lom takin a google the reng bokani hinter kai fek ti om zia chu kai fek khobula farm om ti na hani berang chu farma tul thana thleng chungcha chu kan thliring kan ngai thla ho dor ane kumza zet liam ta khan kan let wanga Germany ramlam kan hoi dai bokang kumsaka zuko som ni pahni April ni som thum pakhat zirtop ni khani in kumsom li palia upa Maria Bogartner chuan anna thar mu chu zomin kaifek khodai fema farm pakhata chuan ompui na thok turin aron kalani ti chuan anna thar chu azom ta azom fu lem lo lemai ama sain shil zauna ringa tan Germany chungchang toitein kan soipot donani apmuna mizo tam takpo anom to a keni lo thiat ve chinero chu google lama kan thiat hi ani deuh maya soisuale ti sualte lamdik lo te ro kanei chuan min ngai tam taula india ram ang bokian Germany ram po hi tam sang chen khom na ani ve thowa France te Saxons te le Bavarians te chu atam zualania Bavarians te chu chim lama an khosa deuh ber tuna kan kes chui tur po hi Bavarians chen naram Bavaria ram china thleng ania Bavarian ho chen abik chu English chuan Bayern ti ania football club lar Bayern Munich te po kan hrethrewang chumo German ho chuan FC Bayern Munchen anti deuh khera keniro chuan Bayern Munich kan ti ve thung ani hi awom zia ber chu Munich khopuya Bavarian ho football club ti na hani ber mai Bavarian ho khovel hriatan hlona pakhat chu he football club hi ani ve bokani ti chuan kan kes boy pui tur chung changa chuan kan lut ngal to mayanga thil thlen dan te a om na lai bor velte kan soi fel ta ni na langa khoi lai mun bor vela nge thleng ti chu kan hre thiam thei mai na rinom ta ni ole ti chuan a kesa chung kan lut chhun zom leang Maria Baumgartner chu atho na tur farm Gruber chung ko farm a chu na ron kalta chu farm chu mun fa le re tak mayom nin lelet le ramngo hualvel midang thenom nai vai nei lo ani a ming po kan soita kan khan hinter kaifek khodai fema farm ti na hani kha Gruber chung ko farm a hian pui dang hanom lova tharuk zet mai chu pui tel lovin an lo khosatone chu wang chuan Maria chuan na po anga via win narinom amma sabera chuan a omna chi chung ku mel hriat chu ati tur haninge yanga ti chuan an chung ku member te chu Maria nena chuan mel hriat ti rania chung te chu heng mi te hian ni pa ber chu Andreas Gruber nin kumsom ruk pathuma upa ania anu pui chu Satzilia Gruber kumsom sari pahnia upa nin apasalai hian kumkua zetin au pazok ti nani chu ani hian fanu Victoria Gabriel kumsom thum panga upa chunain ani hi nuthloi kirle ania Victoria hian fanu Satzilia Junior chu anei boka ani hi kumsari mini in apinen hian an minga in anga amero chu Celia ti tepo ko ani bokani Victoria chuan fapa kum ni aupa Joseph chu anei boka amizo tong chuan Joseph chu Josepha ani berang chu Maria chuan ana chu thattakin na thoka kan soita kangin na anga hlea ti fai tur neu po atam viu mai reilo te a thi thuai don ani ti po hrelovin ana te chu athok thuaya ati tur po chu mini tan chuan azo felvat pokane ma se chan chin chu nili nuwa chau hriat ani ta Maria chu apindan chuata thi in nan mutamai ani ole enge mo thleng chi ale I han lu chil don tak takang miang anna zoma tronga nili na April ni khata chuan an thenom te chuan farm churon tloin thil rap thlak tak mai chu haron mu chuak ta chu farm a chuan mi engmo zat tha anitlat mai an thenom te chuan chekina chuan pa ber Andres Nuber Satzilia an fanu nu thloi Victoria le Victoria fanu Celia Satzilia an ti ve tho te po chu thi in an va mutamaya an luru chu vuak ke vek ni na langa an ruang chu bu polin an chil deuh nian nuan bokani alandana chuan tual thattu te emo chuan
amal malin an ni chu check-in lama an thlem luta an lo that mia mai nin alangani in chung lam chu va fang velein pindana chuan kum ni leka upa Joseph chu akhuma tha ani boka anom puinu watir lama kan soitak Maria po chu apindan chuata thi in an va muta bokane in chung chu an han fan vel poin thilmak tak mai han la mu chu bel sela tul that tu chuan kalsan mai lovin aria chilti an la hele sel chu farmer chuan ni ong mo zat hun na mang zuane an choka ai tur te chu ei ania check in le ran ina ran te po chu en kol chun zom ni in cho te po pek vek kan ni bokane an ui te po chu cho pe in an lo chu avek boka an che maksak ang reng hle mai ui te po chuan an ei tu te chu chan emo tual that tu chu be emo po an tum lo ni in na lang bok tual that tu chu a tual tha nuwa chuan ruang te seng hoi lovin niu ma zat chu la chuan a chenga ruang bula chuan a khosa ti a hriat thene ti chuan in chung chu a han dam kual zela in chung lama te po chuan investigator te chu an han lon chowa in chunga in te kan tiang chi a sap tronga etik an tianga chuan mi an lo chenga ni ti hi an han huwa chulai chuan ke niak te mishing ek te an mu bokani chumiom zia chu chulai mun in chunga in te a chuan tuemo chu anei tu te hriat hau lovin huneng mo chen abi ru ani ti an hret heita tual that tu te emo tual that tu emo chu chulai chuan bi ru in an ni chu ulut takin athli thlai reng ni te poin an ring ta ne an rin dara chuan chulai huna chuan tual that tu te emo tual that tu emo chu chengin ani chuan an ni chu athli renga an thu soite ngai thlain atana hun thra chu a ngak reng ni in alanga Gruber farmer chuan enge mo thleng chia le chu ero chu investigator te chuan an chui angai don ani Gruber chung ko te chuan eng har sat na chi nge an to chu an hret hei tari lova an chung ko har sat na te chu hreturin kum sang ha ko som ni kum top lama an thil ton te chu kan soi chu angai don ta ani anom puinu Maria chungchang ha kan soi towa Maria ma hian an ni chuan om pui pakhat Crescent Rizar chu han lo nei towa ani chu hinterkai feka chuan kumsa khazako somni pakhat September thla thleng khan a thoka mase ani chuan an fan chu a hrang ni hria in ani chu a chu san ta mi mai ani om lai hian chu farma chuan engemaw thil thleng alo om to thrina Crescent ni chuan in chung lama chuan thomak sak tak a hria bangte po chu an ron tiri thrin nin na soya zana chuan chu thom chu aring zual ni in a soi bokani an chung ko an muthil hlan chuan tu te mo chuan an ron thlir reng ni in ani hian a soya a hlau thona chu a zual hle maya an farm nei tu pa pu Andris Gruber an hena po chuan a hrila mase ani chuan chu tiang thil engma om lo tur thu a hril hrepa pu Andris Gruber a chu misual tak mai le mi kom nuam lo tak mai hi hania anom puinu chuan pu Andris Gruber an hena chuan in chung chu han en fia turin angen thrina anin chung vela chuan engemaw thil dik lo a om nia a hriat thu a soibok train thlashang nia a hriat thu a soiwang chuan pu Andris Gruber a chuan thlasha om lo tiin a thu soi chu a lo nial fi thla thrak zel maya in chung te po chu a en fi angai lo ani ani hi pathin chezet mai le midang te thunun nuam ti em mai mikom sheom em mai hi ania anom puinu thu soi te chu enga ma chuan ngai lovin bara a khon du lo hani bera asung tu na mai nia a hriat thu te a hril hrepani anom puinu chuan chu tianga pu Gruber an hena a soito nu poa engma malak na a om lo wang chuan nuam lo ti in him lo riawin a in hria anu na chan him na tan chuan ani chuan chulai hmuna chuan omzel du tolovin ani chu akasan takmi mai in chung lama anom puinu in thoma hriat te chu thlasang nge niang enge ni tang le alandana chun mi hring ni nge in alanga he farma hian thuruk engemaw in thup te chu a om ni in alang boka hinterkai feka an thlarang hriat te chu mi hring ni nge in alang ta ne ni he farma hian ramhuai pakhat chu om ngai maya chu tu dang ni loin in nei tu pa ber Andris Gruber a chu nia ani hi mi se helzet mai
kan soitak ang khan mithin chetak mai le kom nuam lo zet mai ania an khu le a che vela mi te po chuan ani chu an ngai na lo hle ani pathalo zet mai tharum tho ngai na em bem mai ania anu pui fanau te po chu kut athak thrin ani anu pui satjilia chu avofo thrin boka tin chu mai baka ani hian afanu Victoria chu apong sual thrin in an soi boka an khu le a che vela mi te po chuan Victoria fapa naupang te Joseph apo chu apa Andri sa pafange chunin an hria kumsaka zaku sompanga khan an chia lo pakhat chuan Andri san afanu atilui lai chu amua ti chuan an chia lo chu police ten hena chuan kalin chu thil chu Andri san avoi khatti na ani lo wangin a va reporta ti chuan police te chuan Andri sa chu an ron manta mase vandu thlak tak main police te chuan Victoria chu atuar tu anga ngai lovin Victoria le pu Andris grubar te chu anin ngai zong ni in an ron thretlat mai anni chuan pa fa in ngai zon na anga an ngaya ti chuan Victoria po chu police te chuan an man tel ve boka tanin lama hun man tir ni in Victoria chu zela thlakhat chu an tan tira apa Andris apo chu kum khat zet mai zela an tan tir ve bokane Puandri sa zela tan lai chuan farma chuan nun nuam takin an lo nung ve boka ma se kum sa zaku som paruka chuan ani chu zela trangin aron chuak le ta si chutia Puandris grubara aron chuale taka chuan farm po chu a ma ang bokin sheom takin anom le ta Victoria po chuan apa chu tan chiat sana tum ve fo thin rengani kum sa zaku som palia chuan Victoria chuan tlangwala naupang ang reng tak mai ka Gabriela chu pasalaneya apa chu tlan bo san na tuma mase Andri sa chuan ani chu ala thunun tlat si ani nu pa chu hinter kai fe ka om tur chuan atilui tlat maya ani po chuan apa chu an kalsan ngam ta si lawani ti chuan kumsa kha zaku som pali August thla lo ni chuan indopui pakhat na chu alo in tranta ti chuan kala chuan sipai chu zom vele ngalin December lo ni chuan anin be na muna kara chu aboni in report ania athini ngeya hriat ani bok mase ruang ero chu mu ani talova then khat chuan kara hi athilova he tul thana po hian aroin nam hnoi ni in an ringani amairo chu finfiana mumal tak mu turom lo thung kumsa zaku som panga January thla chuan Victoria chuan fanu satjilia chu anei ta Victoria chuan sajilia pa chuan Carl chu apua Carl chu thito ma sela anin nei laia raya ni wangin Carl fa po chu ani mai theive boke kumenga mozat nuwa chuan Victoria chuan nun bul tran thatle atuma ti chuan an thenoma farmer pakhat Lawrence Gisdenbornen chuan anin ngai zong vele trana ani hi pahausa zet mai haneya Lawrence ap nupui chu kumsa hazaku som paria ta khan athithut maya chuwang chuan ani hian Victoria chu nupuya nei le atumani Victoria po chuan Lawrence chu pasala nei chu adu vel he maya apa chu kalsan lana ngak hlel hle mase Andres chu amma kan soita kan khan misual zet mayania afanu chu athunun tlat zel boxia hetiang ani wang hian Lawrence po hian Andres chuan Victoria chu alapong sual foin aringa tin chu mai baka Joseph chu Andri sa fapa chu niin angayani ama fapa niya an soipoin Lawrence chuan a oi chi alowa Andri sa hian Victoria chu pong sualin Joseph chu alo piang ta niin angay tlat mai chutia Joseph alo pian po chuan Lawrence chuan afa ani lo thu asoya ti chuan Andri na ren chuan anin nial Lawrence chuan kan soita kan khan Joseph chu pa fai ngai zona tranga lo piang niin a ring tlat maya he thilovang hian Andri sapo chu athinarim hlea Lawrence chu chemtenen umin avau hilani hetiang ani wang hian Lawrence chuan anin hualna po chu atitok zuita Victoria tan chuan avahan hre omdon te lulem kumsang zaku som pakua Joseph chu halo pianga Andris le sajilia te chuan Lawrence chu naupang enkol na tur tumpui turin an wangena Lawrence ero chuan alo nial thungane naute chu afa ani lo thu a soitlat maya police te hena chuan kalin police te hena Andri safa ani thu wa soita boka
ti chuan police te chuan an ri sa chu an man le ta chulkar ni borvel zet mai chu an kol le bok amai ro chu case chu ti to pania a chan po Lawrence chuan a FIR chu a hnu let le wangane Sajilia chuan anor na sat ema wangin Lawrence chuan Joseph chu afa ani chu apom tangengea naupang en kolna tan tiin heti hun laia an poisa chen sang khazaria zet mai chu ha pe boka heng hun lai chuan chen sang khazaria chu tam tham tak mai ani chen sang khazaria kan hanti khan German poisa ani ti kha hretaila Lawrence chuan afa ani thu chu pomma sela anri sa chu midang te chuan anrin hlel abang chung lo anri sa chuan afanulaka chuan Joseph chu a hring niin an ngai tlat maya engpo ni sela heti hun lai hian DNA test te aom lo wangin Lawrence chuan Joseph chu afa anga apom mai chu hangai ani tam tak chuan anri sa chu apa niin an ngai tlat thunga anri sa chuan ama fanu ngei laka fa nei niin an ring bur mai ni kumsaka zakusom ni pani Mars tha bor vela chuan thilduam lo zet mai chu ron thleng ta hintar kai feka chuan thom maksak tak tak chu hrin anri sangai po chuan thom chu a hreta in chunglama thoma hriat chu han en fia turin a han chowa ma sein chunga chuan engma a hmulawani nikha chu anri sa chuan an ina chuan chanchin bu pakhat hi hmuwa chu chanchin bu chu music atanga ron kalani an ina cheng tu te ma chuan music atangin chanchin bu chu an subscribe box silawa in leng emo an mani tlo tu ma an om box silawa chu chanchin bu chulai hmuna aron om tangot mai chu an hret hiam lo vio mai turon da tak chu niang mo in chunglama thom an hriat te chu lo da thataila nikha chu anri sa chuan vur tlakara kenhniak lo om chu ha hmuwa chu kenhniak chu ramngo tanga farmhouse aron kal ni in alet le lamero chu a hmulova heng te ni wang hian anri sa chuan hreo mati in a hlau thong ruverio mai heti hun lai vek hian an in chabi pakhat chu ha bo boka tin chu lowa an check in le ran in da na borvel kongkhar te chu hon lui tuma be ani ti te po chu an muzela tuemo chu an chevela chuan mu thei silowin a khosave ni in arin thei ta ne anri sa chuan an in le chevel te chu a han dap chiema ma se tuma chu a mu box silo alan dana chuan an ina chuan arukin tuemo han khosavea an ni chu an en thareng ni te poin alang tlat mai heng thil hi an thi nuwa midang ina an soi chon le ania anri sa hian midang hnena a soi chuang ni ngein nalang ti chu kum sa go som ni pani Mars ni som thum pakhat zirtop ni ya chuan Maria chu anom puini turin aron thleng ta aron thlen ni la la chuan ani chu abora zui ta ne jinglama chuan Victoria fanu kumsariu pa Seilia chu sikula akala ma se ni dang anglo takin a chaw riu maya class lak lai te chuan amuthu lop mai hetiang ani wang hian an zirtir tunu chuan enge diklo tina zota Seilia Sajilia kan ti bok chuan an chung ko chanchin chu an zirtir tunu hena chuan a hrila apu anri sa chuan anu Victoria chu avua chutiang chu thil thlen dan pa ngai ve reng chu ani nain tun trumai ro chun adang riawani zirtir tu te chuan anri san Victoria avok te chu an hret ne hlei hlui toa ma se tuna an thu hriat te ro chu thuthin thong tak ani thung hetia apai na vok nuwa hian Victoria chu ramngolama chuan azana zanin atlan chuka hun rei fe mai habo tani chu tiang ani wang chuan an chung kuin Victoria chu an zong ta rei fe mai han zon nuwa chuan thingkung pakhat bula hian lo truin an va muwa chu tia zan khuwa an buya wang chuan Seilia po chu lo chawin klasa alo muthu lop mai alo nia chuan thu hriat chuan zirtir tu te chu a thong hle maya chutia zirtop nia Seilia sikul ron kal chu Monday a po chuan aron kal to lova Tuesday a po ron kal lovin Wednesday a takngial po chuan aron kal ta silo hetianga ni thum zet mai sikula aron kal lo ta kha chuan zirtir tu te om chu anuam thei ta lo hle maya farma po chuan thildik lo om niin an ngai ta ne chuti lai ro chuan hinter kai feka chuan thil thlen dana pa ngai reng niin nalanga an chim ni atang te chuan mei khu a chuak hluah box si kan soita kangin tual thana thlen hun chu Mars ni som thum pakhat zan khani in nalanga zirtop ni ani ti na ri chu
atuk imrin ni April ni khata chuan coffee zuar tu pani te chuan chu farm chu an vapana kong khar zong zong chu halloween kala tu ma reng chuan an chon lo chumi ni wang chuan coffee zuar pani te po chuan chu in chu an kalsan ve maya hemini ve khian ramwak mi pani po chu chulaya chuan an kaltlanga anni chuan an chung kwa tu ma chu an muzo lo ani chumi zan chuan tu te mo chuan an in chu an kalpel velea heti hun lai hian in chung atang chuan mei khu alo chuka ina chuan cheng an veng ni nge in alanga thomno kang rim te po an hreboka papakha chu lalrin khain ina tang chuan aron chu boka ma se chumi te chuan chu pa mel mang chu an mu thei lova tunge ani chu an hrelowani ti chuan sunday alo ni ya victoria thian te pani chu farma chuan aron kala in khom turin victoria chu hanon somani hetiang hian ni danga po an som ve thin reng boka ma se victoria chu an mulo chutiang ani wang chuan anni po chuan victoria chu ko chun zom talawin biakin lama chuan an kal san ve tamaya hetianga an chung kwa mi na an mu lo tak renga wang hian an farma chuan thil dik lo a thleng ta ni nan ngaya amero chu an chung kwa hi chu midang ang lo tak mai han nia chu wang chuan anni chuan an vapo mai du lo ani thotan nia chuan dak pu chu an ina lekha thon pe turin aron kala an in chu halo re thrupa a in kal bokani ni danga chuan miss gruber nen chuan anni chu han ti thina ani lo vek point Joseph anen chuan anin kom thina ni amero chu hemini hian tuma chuan aron chon lova lekha thon chu farma chuan da topin akal san vele mai thole ni alo ni chuan mechanic pakhat chu an khol siam turin aron kala ani chuan dar kareng mozat chu ngaka an ram sathom te hrein mihring ero chu tuma amulova chutiang ani wang chuan anni po chuan akal san vele mai bokani thole ni chonulam mania thiltlen dan chu Lawrence po chuan alo hreveta angai tu dewa wangin Lawrence chuan afa te pani chu farm lam va en fi turin atira anni chu farma chun ron kal vele bokin kongkhar in kalte chu haron muwa an chung ko member tu ma chu an mutalawani chutiang ani wang chuan Lawrence chuan afa pa nia pomtak Josefa angai tu ema wangin ama ange chu an thenom pani Jacob le Michael Paul tenen chuan farma chuan aron kalta hetian ron kaltak nuwa hian anni chuan farm vel chu han en fein ruang te chu an mutani anni pan thum chu chekin lama chuan an kal ngala ran choi turbu polkara mi pakhat kelo lor chu ha fa muin uluk takin an han en fia Andris Gruber ruang chu an mutani thi sen chuan alo bo nuai maya alu po chu vuak hrep ani ti hriat mai alandana chuan ani chu farma an man ro man thin hrei pui han ti mai la mizotena kan hrei pui hriat ang ni lo thilrit zet mai chuan ani chu che emo chute moni nge in alanga abul maya chuan anupui sajilia ruang po chu lo omin apia dewa chuan Victoria ruang po chu halo om ve bok anni ho chu an luwa chuan che emo chute moni nge in alanga relo teya an fanu kumsariu pa seli ruang po an muwa a ruang om dana tang chuan seli chu an che nuwa chuan athilok lo ni in alanga ani na tuar chuan asam te chu potrilin akuta chuan asam zai te chu alo om nuai mani no pangkhoi thlak tak zong hawa han ni te lulem alandana seli hi darkareng mozat aladam ni in alanga tual that tu hian athiamotin akalsan mai po ani mai thei amel chula thilovin ani chuan asam te chu apot tril na sa hle mai ni in alangani helai hian thil chin chi tlak tak mai le rilruna thlak zet mai ha om ve boka selia hian na chikat tiko tilomania han ti chu anei ni in alanga chutiang na nei te chu mei chenau pangemo mi panau pangemo anau pan laya ti du da tuarte nan nei thrina chutiang anga ti du da tuarna sa tak no pangte chuan an mang anemo sheom an toremo changin an samchu an pot vak vak thrina hetiang ani wang hian seili po hian khati a han vuak tak nuwa khan aron har chuale nuwa asamchu apot vak vak nin alangani akuta chuan samzai tam taka omani kan ti to kha selia chu awa han khongai thlak te lulem in chunglama chuan chung ho chuan kumhnia upa Joseph chu akhuma thin nan vak muwa Maria po chu a room pindan chut lai chuan thi in nan vak mu bokane
police te le ruang boi pui tu te chu rei lo te a chuan aron thleng ve mai boka an ni chuan farma ruang om te chu an han zir chianga an zawai mai chuan an luwa vuak emo che emovek an nia alan dana avotu chu mi chak tok tak ni in alang boka voi tam tak vuak an ni lo ani ani lo vek poin athat tu hi mi pakhat ai tampo an ni mai thei ti chu police te ngai dana nia atira chuan police te chuan tual thana man ro chu sakor dana ina hrei pui chu ni in an hria ran le ramsa te chuan chung hrei puya thi sen kai te chu an liek fai to ni in an ngaya achan po chu hrei puya chuan thi sen na kai tlat lo ani chumi hnuwa chuan in chung lama in te thoman hriat na hmuna khan huan ti faina ta na man ro man chi pakhat chu an mu chuaka chu man ro om dan le an taksa liam om dan te chu ain anawangin chu man ro manga tha chu nin an ring le a ani lo vek point man ro pahni manga tha an ni chu han ring ta chu ti ani lo vek point tual that tu chu pahni po an ni mai thei chu tiang chuan ngai dan chu an han siam zung zunga amai ro chu ani na dik tak chu an la hra thei chuang lo ane police te chuan ngai dan sang sang an siama in rokna wanga tual thi ni ten a han ngai ruat china ani lo vek point tu emoin phubalak na tan aron that em niang enge a chan chu ni tang ngai tu na sang sang chu an siam kualangaya zeldin thu bol mai lo chuan tu nari chuan han soi fak dan tur an hremai bik lo ane tul that tu chu man aom tapok silowa chu tiang ni wang chuan kum engemaw zat chu Gruber family te tha chungchanga hian rin dan le ngai dan tam tak kalo piang chuaka police te chuan an thei top chu chuwa ve bok ma sela tul that tu chu an man thei bok silawani hetiang ani wang hian ngai dan sang sang chilo piang chuakin amma sabira chuan ru na wang ani an han ringota Gruber te chung ko chu chung ko house zet mai han nia heti hun lai hi indo pui pakhat na borvel khani in he hun lai na chuan Gruber te chung ko hi chung ko house ve tak mai han nia rangka chak tam tok tak an neya tin poisa han neya tlero tam tok tak an nei bok hetiang ani wang hian mi sual te chuan Gruber te chung ko hi an suam ta ni in an ringa rin hel pakhat chu an mana chu pa ming chu Joseph Bartel ni in ani hi rilrulama rolban chi alo ania an man na chan po chung lai bor vela farm pakhat chu arok thu a soi chuakani tin chu mai baka ani hi in suam na alo tel to boka hemin hnuwa po hian poisa tam tok tak a hmang lai chu an hmuwa a poisa chuan thisen te po alo kai bok si nen hetiang ni wang hian Joseph Bartel chu rin hel thil thua manania amai ro chu Gruber te in lama chuan an poisa tele an tlereu te an rangka chak te chu angai in ala om veka tuma chuan an labo bok si lawa chuwang chuan police te chuan in suam na chu ni in an ring thei lawa Joseph Bartel apo chu tul that tu ani chu an ring thei lawa ne tin rin hel dang pahni an nei le boka chumi te chu Tyler Brothers an ti te chu han nia an ni hi tunma puwa poilo khoi to thin han ni Gruber te om pui masa jok chuan a soidanin an jinga pakhat jok chu farma zana aron kala an chung ko sum le pai dana te chu ani hian a hriat awangin atuk vera chuan ron lu tlanga chung poisa te chu la ka tum ni in anom puinu hian a soyani chu tiang ani wang chuan anom puinu chuan apului te thattu chu hemite u naw hininge in a ringa police te po chuan anu naw chuan an mana an han tan ti ren ro na han do pa ma se fin fina mumal tak an nei silo tin kan soita kangin Gruber te chung kwa ro lu te chu pakhat ma lak bo han ni lova in suam na wanga in thana chu thleng ni in alang tlat lo ane rin dan dang pakhat awm lea chu rin dan chu thilom theive tak thopo chu hania heti hun lai hian indo pui pakhat na chu halo top towa Germany chu Treaty of Versailles noya na sataka shrek an nia Treaty of Versailles ti hi tam tak chuan ka hrethiam lo mai thea indo pui pakhat na alo top nuwa khan tang rual pol te chuan ne na han changa Germany chu Indona thu sapola atana wangin na satakin an shreka poisa tam tak choitir an ni bokane chu tiang ani wang chuan Bavarian ho chuan chu Treaty of Versailles chu an ho ema sipai bang te le Bavarian namril rupu tam tak te chuan an silai te chu da du lovin arukin an ral thum te chu an thuk ru thina ne
helai thu po hi soitur tam taka omanga amer chu kan case nen ain kai noi lutuk box silo wangin kan soi thui lo mayang mi then khat rin dan chuan hinter kai fek muna chuan sipai te chuan an ral thum te an thuk ru ni in an ringa an thlona te po chu an thu ru kan ring hialani chu farm chu kan soita kan in farm lian zet mai ania an ran rul dana in te po chu in lian tak mai ne chu tianga an ral thum dana tana an ron manawang chuan kru barate chung kwa po chuan an thuruk von na tan poisa tam tak an dong ngei nan ringa chu tiang thila chuan aloin nam hnoi ve tak sia wangin an ria le chung ral thuam thuru tu te chu in ti thiam lovin ani chuan an chung kwa chuan an that mang ta vek mai ani te po an ringa ne amero chu an rin dan po chu adikani ti lan na turin finfiana mumal tak mu tu rom chung lo police darin dan dang lia chuan phubalak na lampang ni in an ngaya mai na wangte huat na wangte chung koin lai chi na dik lo wangte a phubalak na ni an ngaya ni thren khat rin dana chuan Victoria pasal Carl Gabriel chu indona chuan athilo ni an ngaya ani chu thilovin in lama chuan aron honga ti chuan afani lo naupang Victoria in alo pom chu ron huin athin chu haron rim ta ni in an ngaya ti chuan chung ko chu phubalak na tan athat ta vek mai ni an ngaya ni thren khat indona zela tang te chuan kara chu Russia an hu ni in an soya heti lai hian kara po chuan atual tha thu chu ain puang ni in an soi bokani amero chu tiang thur por poleng vel chu tam tak omma sela thil theilo ni in police te chuan an ngai de ro boxia achan po asipai tan pui tam tak te chuan kala chu indona athinge ni in an soi boxia ni kala chu indona thilovin ron hongin aron thatta nge niang kala chu athidayanga aruang ero chu an muzolo mai ni zokang heti hun lai hian Lawrence po chu rin hlel lisa chuan telvea achan po an chung kwale Lawrence te hi anin nim nai ve hle maya Lawrence le Victoria te chuan anin hual na chu han ti to pa Lawrence hian Victoria le apa Gruber chu in ngai zo angin apu ni kha tin chu mai baka Yosefa en kol na tur poisa chung changa in rem lo na haneya police hian ruani kha hetiang ani wang hian Lawrence hian phubalak na tan Gruber te chung ko zong hi athat ta vek mai ni in mithen khat chun an ngai ne ruangbula a om dan le chung lai che vela a om dan te chu midang te chuan an lo chik viau mai boka ani chuan in thunu na tum hle ni in an ngai ani thren khat ve thung chuan a ruang mu rual khan khoya nge ka fapa hi om tin a out chuak nin an soya alandana chuan Yosefa chu afa anga chuan angai ve hle ni in nalang bok chutiang ani chuan ama fa nge chu atha du chu ari nom bok silawa chuti lain midang zingai ro chuan Andres Gruber chu Yosefa pa ani thu chu a soi cham chi bok si hengte ni wang hian mi then khat chuan Lawrence chu tul that tu ber chu ni nan ngai ani chuti hani wang chuan police te po chuan ani chu thu an zot via amero chu athiam lo na hengma an hu chuang lo kumsanga chu somli pakhata Lawrence chu athi ni thleng po hian an khuwa le a che vela mi te chuan he tual thana hian in nam hoya an ngai tlat mai ne in thana chu kumsanga chu som ni pani mars tha thil thleng ania kumsanga chu som ni pathuma chuan chu farm chu haldar avek mai ania chutia an han haldar ta ka chuan in hnuailama chuan na thok tu te chuan thilmak tak mai han hu chuak an in hnuaia chuan kutasiam han ti ila cher cho paniang chu hreipui lianang reng tak mai July vela an man thin chu han hu chuaka July chuan film khur taka thu ru ka ne an thu ru uluk em awangin investigator te po chuan an hu chuak zo lo ni nalanga uiten hen po an han zong viau khania ma sen hu chuak zo chuang lo chu hreipui chu Andres Gruber asiam ngei chu nia asiam kan han ti takna a cher ani zokang alandana chuan chu hreipui manga chu mi te zong chu tha ni in an langane a hreipui ha bula chuan akil na homin chu akil na ina a hliam na ni om takin mithi te liama khan engamo ser deuh chu haom vea hrea che na mai baka akil na ina a tau na ni om takin an hliam bula chuan khem nian nuan chu haom ve boxia
hetiang ani wang hian an hreim pui mu chuat thar chu tual thana tana man ni ngei chuan an hriani police te po chuan an thana tan chuan man ro pahnih an hmang anga an lo ngai to na chu shoot lein man ro pakhat hmanga tha an ni ti chu an thutluk na ni ta ma sena sataka a han be vel poin chu tual thana chu an chui chuak thei chuang lo kumsang ha ko somli pakhata chuan meche pakhat thi tur hian puithiam hne na a unau pa pahnih tena gruber sa te chung ko an tha thu chu a puang chuaka chutianga puithiam hne na in puan na an hriat ta ka chuan chu khes chu an han hong thale vela detective te chuan chu khes chu an bo zui le ta amer chu an unau pa pakhat zok chu halo thi to a mase pakhat zok an han man point ani chuan chutiang lam reng chu alo uk sak lowa tual thana chuan ai nam hnoi lo zia chu alo fin fia thei thlap box si tin van duai thlak takin indo pui pahni na hun lai chuan hinter kai fek case chung chang an zia na file poimo tak tak te chu tang rual pol te chuan an ron bom pal lau maya police mun pui an bom na lama chuan an bom chevek mai ne hetiang ani wang hian hinter kai fek case chung chang chu chui zui a har sa hawta view maya detective te chuan thu thar an hriat ang te chu bo zui ma sela chu case chu an buai pui chun zom hlei thei talo ani tun thleng hian Andris Gruber te chung kwa thatu chu tunge ani chu kan hret hei talowa engwanga atha nuwa fama chuan neomazat om nge ti po kan hret hei talawani tul thatu te chuan uile ramsadang te po chu an enkol chun zoma chote an pea tuite an pe bokani tin chu mai ba ka tul thatu hi in chunga chuan huneng ma chen a khosa ni nalanga engtizia a ina cheng te hian mulova hun rei tak khosa thei nge mo haniang le ain tha chan chu sum wang te phubalak du wang te po chu lo ni ta po ni sela tunge tu thatu chu kan hrelowa engwanga in that nge ti po chu kan hre thei ta chuang lo eng po ni sela an chung kwa rong taka thatu chuan an chung kwa chu a ho ve hrim hrim ni te poin alangani chekina an mi tha puitling pathum tele naupang kumsari mi an that te kha chu ala hriat thiam thei maya anon puinu le an naute kum ni mi lek an that te le ro kha chu anun ron thlak view thungane heti lai hian Bavarian mi puite chuan Lawrence chu tual that tua chuan an ngai char chara Amer chu Taylor Brothers an ti te po chu ring anom ve bok tun thleng hian he hinter kai fek case chung chang hi chui chua alani talo chewa kumsang ha zakwa som ni pani mars ni som thum pakhata thil thleng ni ma sela hun rei tak chu an chui zia kumsang ha zakwa som nga panga chuan chu case chu chui chua theilo ti in an close ta top mai ne chutia case an close nuwa chuan kumsang ha zakwa som riat paruka te kumsang ha zakwa som ko paruk le kumsang ni le pasaria te chuan chu case chu an han be non le ngiala kumsang ni le pasaria chuan tun lai thian na mangin na satakin an han chui zuya amero chu an rin lel te chu boral to te han ni awangin an thla zel te za omna hum himna tan publica an puang chuk talowani finfiana mumal tak an nei lo wanga puang chuk te po an ni ma na le chu ero zong ke ni hriat pha ka ni ve to silo ole thil pakhat han ti chun zom tamai maila India ram din munte han thlir taila tunlaya international news tam tak han ngai thlak hian hun mor taka kan chuang kai to ni in nalangani in ngai tu zong te ni vem ka hrelem lova ma na tang to khan ka ngai tu to thrina India ram hian a thenom ram te hi ati thathin hle ramma in dan phat atang khan Pakistan ne nero chuan kan in mil hlei thei me ulo chunia chuti rualin a thenom ram dang te chu India hian kom ngai atum hle ani khothlang lam kan han soi masanga Maldives chu operation cactus mangin kumsaka zaku somriat pariata hel ho la ka tangin a chan chuaka hemi chungchang hi ka channel lama te po hian ka do ta ve to ne ti chuan Maldives nen chuan India chu anin kom ngai ta view maya amero chu tun hnai hian Maldives chu India nen chuan ain kom ngai hlei thei tlat to lo a chan chu China ral lian hian na satakin Maldives ho chu a hne to a India ne na tang hian Maldives chu a chu sakani bermai Maldives hian tuna hian China lam hi a on ta thlat mai ne tin sim lam han hoile taila Sri Lanka chu kumsaka zu somriat pasari bor vela khan India chuan na satakin na tan puya LTT howina
Sri Lanka anti buai zia chu kan hrethreuin larinoma ma se India chuan asipai nuai khat set mai operation pawan mingchoin Sri Lanka hian atirani kha khatianga India in asipai nuai khat set mai Sri Lanka tran puitura atira wang khan LTT ho chu han thinarim hle maya ti chuan phubalak na tan LTT mi le sa danu anti mai kalaivani Rajaratnam chuan Indian Prime Minister Rajiv Gandhi chu bomnen chuan panphein apang parthia bomte chu atipuak ta ti chuan danu le Rajiv Gandhi te chu chulai hmuna chuan an boral ta ni kha chutiang khup chuan India hi athenom ramte tan chuan atrang na a India hian Sri Lanka te po chu kom ngei atum vio ani chuti mek lai chuan China chuan Sri Lanka chu thian tharon siam atum ve hle mai boka nasatakin an oil refinery te chu a han ti chang tlung ta vela nikum January tha po khan China chuan $3 billion 3.7z mai mangin Sri Lanka ho oil refinery te chu ati chang tlun sakare tin chu mai baka dollar makta duai zanga don zet mai chu ani hian loan apuk tir boka China hian Sri Lanka chu ati thavio mai ne usan hi somni pa khan defense pact te chu an han sign ve boka amero chu China thilti thei zia kan thria suman nga zi po kan thria hetiang ani wang hian indo telo thleng ta sela Sri Lanka hian China hi apui du lawang ti po asoi thei to lawari he tin khot changlam kan han hoile dewanga Bangladesh le India inkar tun lion bo ruak chu kan thria Muslim hoin Hindu tam tak anti hluma Bangladesh lopian theina ta na India sarkar that tho te po kan hrethreuin arinoma ka channel lama te po hian kaloda to bokani Bangladesh ram hu chuak tu an lo ti thin Sheikh Mujibur Rahman te chung ko po kha India sipai ten Pakistan sipai te la ka tangin an lo chan him to a khain beina Major Tara kho sajia te po kha ka channel lama hian kalo tar lang ve to ni kha ti chuan India sipai te chuan Bangladesh zalena ta na satakin an thogani ti chu kan hre to a ma se tun nuwa hian an han buai ta chenga Bangladesh mi tam takte chuan India ram chu ron be an chak et mai tuna marchak le India in rina ram reglaya hian han re poa Bangladesh chuan North East India hi thunun vek mai du na trilru te han puchho ni te na langa amero chu an ti tak tak the ero chu harinom chi chuang lawani indo lo thleng ta sela China hian India hi ron be ta se Bangladesh chu China lama atang don chiang sa ti na ni chu kan soi tumber chu ni taboka tin chu mai baga tun lai indo na chung changa India hian Burma rama an helpol han ti la kan ule naute mi puisi pai jok te po kan ti niang chu he ho hi atan pui ni te soyania chuti lain China hian Burma sipai sarkar hi athlop ni te po soyani boka chuti hangani chuan indo lo chuak ta sela chu Burma sipai sarkar hi China lama atang ngein arinom bokani chuti kan han soita ka chuan China hian huntina min hualvel trup chu hani bermaya indo lo thleng ta sela chuan Bangladesh in alo tran puya Maldives te Pakistan ten an lo tran pui ve boxi chuan India tan chuan abui thak viu nge yang tin Nepal bo ruak kan hria han politics chiri zia kan hria ama zen zi ho boina chu changa te po khan China en thatu te hi an in rol lowang ti po asoi thei lawani China en thatu te an in rol lo poin CIA te po an lo in rol ve tho mai theya India sarkar po a in rol lowang ti a hriat chung lo tu te tak nge in rol ero chu kan va hret chung lo na in sarkar dang ram dang sarkar hi an in rol ve ni in langa he politics boruak chiri takara hian indaulo thlengta se Nepal hian India lam hi atang kherangem India ram din hun hi a himlo tak zetane ole chutiang chun lo indo ta sela China le India hi indo ta se helai Central India le North East India hian hanrek bung ta mak mai sela chu zol nei tena han lo hril lok to zoram tharte hi aron piang ve mai loeng mo chu ero zeldin ti chu ani deuh ri mayanga ma se man lai tranga zol nei dar phokan alo soilok to mingo wan lo kalanga an thu lo oi ro anti nuwa mingo te thu kan oi tak ziate tun thleng po mingo ho kan langai san ziate han ngai tu hi chuan zol nei te thu soika awa han thleng dik te lul em te ro mo tuna zol nei sai khu mai in lar na te po hi a thleng dik lowang ti po a soi thei big mi alawani
Amer chu thu chu kan soita ka wang chuan mi then khat soyanga ko shan han bel lo te khatiang ringot buipui ero kha chu thilti chi ber chu hani chuang lawang ko shan hi kan sort view thin takna a ko shan ai tha kan hre chuang em ni atlang pui thuin kan che vela mi cheng te kha han ngai tu ula ko shan in mang lo fa te hi tam tak chu mi fel tak tak om ma sela khotlang ta na bui thak fe fe hi atam takan om ve tho boka chu wang chuan thalai en kol na tan te thu tha kan in sil na tan te chuan ko shan hi hala thavia win alangani ko shan bel tlat la pathian bel bok la ko shani bel khan pathiani bel lo pha don silo chu wang chuan sil lo na te po kan buai pui ani poin ko shan huang chunga train buai pui la bible in engtin nge azia ti ngun takin ngai tu zel bokila ko shan thil ti dik lo tam tak kan hriani poin kan ti sual ve hle nem bible mi masa te po kha han thlir la an pui thiam tam tak te po kha eru na chungchanga an filim lo ani kha an fa te thleng poin eru na chungchanga an filim lo pui thiam elia te samuel te po kha an fa te khan an nu an chui lo hle mai amero chu khatia pui thiam te an dik lo wang khan israel hamzong zong chu an dik lo chuang lowa ma se khatia zol nei te an dik lo wang khan israel hamzong zong chu an dik lo pha chuang lowa pathianin a hmangai dan ang rengin a hmangai reng thoni kha chuwang chuang ko hran huang chunga tangin heng in larna thil te kan buai pui ni poin i buai pui tlang zel teng u ti hi kangen du chone zol nei te na an soilo ki chu alo thleng dik po ani mai theya then khat in ti zol nei te ni lovin an thu soite bible kalani lo chuan kan oi zel tur po anianga bible kal ani ero chuan kan oi turani hau lo thungang ko hran huang chunga tangin heng thil hi i buai puyang u ti ka soidu mai ni e ole tun truma tan chung kan khes chu ka ti zong khani le phot mai sela pathian remati chuan video dang ne mule thui kan tum do ne ya